THANTLANG LASI le PASALTHA AIHNIARA chen kuana zing khovar eng moi taka ni lo chuak chuan thing semual le a che vela thing ding lian tak tak dain atla khu te chu a chun tlesura van ranga te chuan mute an leng siawa ralveng tur te po in thlakin PASALTHA ai hranga le a hoten an veng ve thunga an bo ruak chu ritle ma se nu then khat te ero lo lama me I lo lamin an liam zung zunga ai hniara pon chul ram frutin me I lo tak turin silai apu chuak ve poka thing semual thanga ngodur khup tiau lui bula in phar duai a zau zong po a ton tir atanga le lam chuak tur chuan ni khat kal zat hi ani a chungo pui satin reng ta tual chaina lungmak ngo a nge me chuan ai hniara chu awak luta thing lam lam atanga ngo chung lu a so makal vela hian lunglian em in phar duai me hi a oma a mutu te soidan a in anglo veka muto ten an mu non le pon a ma a an mu anglo deuh zela an mu thin awangin lungmak an tia ango minga po lungmak ngo an ti pha ta hiala ne then khat chuan chu lung chu a thang lian thei ni in an soi ne mitin ngai dan tlang lon bera chuan eng emo huai emo lasi te emo tal chuan an chen chil ni in an ngaya ai hniara chu alu drill dewa sajuk ki moi zat hi a muta hlau mai aki chu moi ti in a it kher meya a mitha a chuan an lu ka chunga a han tar vela moi ti in a du thu a sam kher mai ka ngei tumin a silai chu atin ko wa a khi thot dan le a hlat dan te a hi sa fel nu chuan a silai chu lung mak ngo a chuan a puak khok tarum ruma sajuk chu a zuang zoka a pia chuan a tlungala sajuk om na lam chu man mo taka panin a silai zen a so ngal sok sok boka sajuk klukna a thlen chuan sajuk thitur chal chang chuan a ke alo khong det deta atin uluk boka sajuk malam atanga a ira tak a silai mu chuan a deng hi alo ni a ai hniara chuan sajuk chu tlo in lado cham tawang wanga lado cham zo chuan moi lutuk maya mei chenui ri her hi a kheta tlat mai a hoi kwal ruaya ma se engma mu tur om silo nui ri la chu a uar tol emo ti tur hian ala nui hera chuti lai chuan rim tui em atluka rim tui ala hriat ngai lo bokha alo nam le ta chek mai ai hniara chuan lasi an om ngei ni in a kheta a e khai lasi te u in poi ka khoi ani chuan mi han ngai thiam hram ula ka hriat lo wang ani e ati lo lowa a aw zo chuan nui ri chu a re ta thap mai thil rim tui em po chu a re ngal veka ai hniara chuan mak ati kher mai sajuk chu a ke hnung le ma a nanga phuarin aputa nola man mo takin akal loka nuiri a hriat le rim tui em te chu angai tu aneu newa sal thiang anen dai an fan tuma rim tui deuh an hriat nen khan in ang chia in a reboka an khoram le a che vela chuan lasi an om ngei ni in a ring ve ta a kola ni aliama khuwa thim chuan PASALTHA kap zam hawin ai hniara le chal thiang ate wal rual somsari zet ta chuan ralven na thokin sang khana an bok thapa ai hniara le tlangwal pakuaten venbu ka tang khuwa an thlir ve boka zan masa ang bokin thla a eng le wo boka khoral muang ningat sezong sor thla eng nuaya chuan a kop te indi rialin tlai khuwa an war nge yang le
suang tuana a lom nu te don lung ru kan fa mol lai chuan thok le khata engram sa nge ti po riat lo hi rim em mai hian aron ram ta ruai mai le pasal tha kap zama chu an en thapa kap zama chuan enge ani ka khabik lo alo ti ve maya chu tianga tui bur mom da vel a ram nu chuan are hian are le ta tlok mai tlema rol thar deuh then khat te chu an zam tan ta der maya kap zama chuan naute u lau hlek su zan wak ram ri mai ani kha engtin ma min ti lawang ti in rol thar ta chu a hnem mola ven buk lama AIHNIARA te pon chu ram ri chu an lo hreve tho mai makti in an ngoi thapa chutia are le tak tlok nu chuan an ngai a thalo tul mai le ngala zan masalama eng emo mu an lo nei bok nen AIHNIARA chuan eng po chu lo ni se an ngam mani chuan lo kalmol ro se thian te u lawin lo zam hlek su tin a thian te chu atong thlamuan ve boka in ring renga omin thil mu le hriat nei in ringin mit le beng an len ngun hle a ma se engma hriat tur omlovin zan lai ar khon hun om vel an thleng ta nakina chuan thlaeng hnuaya mi ron in zui dia hi ral khat atang an muta a AIHNIARA chuan zo khuwa wal rual thin rim ron erlet te nge anni aring hal maya tlangwal pani in tirin thingsemuala changkhan an siama lo in ring thap turin thu an thlen ngala changkhana omte po kholamin an lo hriat theinan voi thum zet tal kuang an khong ri ve ngal kawa rei rial lovin zo khuwa wal rol te chu an ron in zui koing nia rei rial lovin zo khuwa wal rol te chu an ron in zui koing nia thingsemual lu dona chuan an ding data tlangwal som rol vel hi kalmasa a in tirin midang zong chuan an lo ngak thapa thinglam ven buk ero kong atang mu mai theilowa an siama wangin an kalpel to a AIHNIARA le tlangwal pasari te chu in ring ranin an silai kausa thapin an tin ko wa to a zo khuwa tlangwal som rual te chu an kal zela thinglam lamin changkhan an siamna an pelpo chuan thinglam wal te chu tuma chedu lovin an la ngak thapa thingsemual an pel don trepa chuan lo let le in zo khuwa wal rual anol puya lo ngak tu te chu an ron po le a mi tuma an lo nia an hriat thu an thlen nu chuan kalan siam le chanta a hnung lama kalten thingsemual an lut ve chanta ti oma chuan pasal tha kap zama silai apuak ri ta dur mai le chu silai puak ri chu in do tan na dar ang mai anita thinglam wal rual somsari zet ta chuan kong ruam chunga zo khuwa wal rual zani zet ta chu an han sai ron tak mai zong zo khuwa wal rual te chu an thal phoka silai an ka ru ve le chuan mau fei thanem fe an siam sa chuan an kho thlale ta zota zo khuwa wal rual te chuan chei po an ti man lo ani bere an thal top topa an che teng tunga ma se pasal tha soilu ta chuan anau te chu leya bok turin ati hloma zo khuwa wal rual te leya an bo tak vek awang chuan tu tenge nung dama la an hre thei talowa pasal tha soilu ta chuan ti fu a in ti man kher mai ma se lim reilo veila matang chuan lung aron lum le ta rui mai le lunglum lawa ning de chu mau fei zum zathian aron thil tlang le tangal zok zel boka zo khuwa wal rual thinglam haldar vek tumtu te chu an chan a che ta kher mai avotu ek che an soi ang mai
mi za don lai an tlu tareng maya thinglam tlangwal te ero tuma hliam sete nei po an la om lawa soilu ta chuan nau te u nung tol phot mayang u ti in nung lama chuan an bok wak le ta zota thing semual chu asana ading masa te chu AIHNIARA le tlangwal pasari te chuan an lo thal ve le ngal top boka zo khuwa wal rol te chu an mang ang tak zeta rol thar deuh te phei chu an tra o tuau to reng ani soilu ta chuan nung lama tanga lo sai tu te chu an silai rik dana tang an tam lo ti a the thiam ngal maya an kalna lam tur pianga an dang zel si awang chuan apan na lai ber nung lama kal loi tur chuan anaw te chu a fui mola an thei angin an kap let ve boka mi zarwal zet te chu AIHNIARA te pariat lek chuan an kap lu seng lo ani bere pasal tha kap zama chuan zo khuwa wal rol te che dan atang chuan an thian ven bu ka tan kho AIHNIARA te chu pui an ngai ti a tha thiam ngal wata an tomna atang lo chuakin zo khuwa wal rol tlan siat tum te hnung lam atang chuan an ron bei ve ta thunga malama AIHNIARA ten dan tumin an lo bei ve boka thing semual lam chu mi an tam awangin zo khuwa wal rol te chuan tlan san tumin AIHNIARA te omna lam chu an bor na sabika an tam ne shima karlawa tlangwal ho chu an tlu ta phok mai AIHNIARA chau awang ta ma se pasal tha thi sen kai a tha tu te aya midang lam bik AIHNIARA chuan tlan siat atum lo kher mai abula chem tlabal chu charin akut ni chuan chem ahum ve a khonge keima AIHNIARA in chitak tak teng o ti in zo khuwa wal rual ron na ya piang chu alo sat soka tu te ma chuan ton tlang lui mi a an ngai lo ani bere nung lama tang pasal tha kap zama le anaw ten an ron nor boka kap zama po awang lai mang mek ti taka a che arang boka a chem sin zum sei zet chuan milu ala nem le te mol kher mai AIHNIARA chu mal tlat ni ma se a chuan arangin akut thlak ana boka zo khuwa wal rol zinga voi khat asa fu thole thei an om lawani tuibur muam da vel anin phek noi nu chuan atu te lam ve po ding an kha ta phar mai mi somnga vel ve bak an to om love soilu ta chu a hoi vel ruaya pasal tha ai thura le pasal tha ai rang te an tel ve lo ti a reta a phur pha kero mai amazon po avai eng duaka AIHNIARA po mal tlat ma se khoi fu thei an om tlat lo avela chuan ruanga in thua thip tup to a soilu ta chuan chutia mal tlat ta chu anaw te bik in phek noi po a abula chetla thin ho chu huin AIHNIARA chu an ron thur bing ta renga chutia AIHNIARA an thur bing chu kap zam chuan alo mutlat mai chal thianga huin AIHNIARA pui tur chuan an ron thur bing ve ngal boka soilu ta chuan wal rol te chu awin kap zama te chan na lama bor tur le AIHNIARA an bei chunga thinglam wal rol te lo dang turin a hril hloma anaw som rol zet chuan AIHNIARA chu an din hual boka soilu ta chuan AIHNIARA in pelo ani chuan ilu kalak nge angayang ati vot reya AIHNIARA chu a then suka ei sepon fen feng tok le ka doi zep ma a hian ka in pe mayang mo soilut zan ina hian ilu kalange nge yang alo tilet ve khau mai soilu ta naute hual na chunga chuan an in ve ta theu mai le soilu ta chuan a chem hriam farhan chuan aron sa ta soka AIHNIARA chuan rang lutuka indangin a person zau boka a hual tu te ban pa ka
chuan an lo vei vung ve ngal fur boka tlem te in an hual zim hriau mai le ngal hual zim zela bo ron an tum ani ti AIHNIARA chuan a hrethiam ve ngal maya soilu tan phim khur taka aron bei le chia chu a chem lo khak tleu chuain zokwa valte lama chuan anam ngal soka tlangwal avanek boilai chuan AIHNIARA chuan a hnung lama mi te chu in le hoi thutin a bo ve ngal boka chu hun reilo te chu a man tangkai lo chuan a tan dam chua a ol sam don tlat lo ani tlangwal ho om zona chuan a chem chu a vei zoka tlangwal ho hnung tol le person zo te in rin le ma chuan mi te aya a chuan ranna mang tangkain tlangwal pahnih ngala tak chuan a chok ngal moka midangin ronsa an tumlai tak chuan leya alum tola an hualna pon lama chuan alum chuak ta deya soilu ta chuan tuna that nga ru ativin tuara tlangwal pathumin sa thluk top tumin arwalin an ron sata AIHNIARA chu tong khat vela hla a anung tel deta zo khuwa tlangwal pathum chemin an sa thel rual chuan nei le ngal thutin tlangwal pathum hong zona chuan a chem chu a han vei vung vele to ngal zoka tlangwal pathum te chu an hong atang thisena lo chu ngal tuama tulu ma bung lo ma se dam chuak le tur chuan mi hring ti thei pi alam angai to nge yang soilu tale anaw chuam bik panga te chuan arwalin an ron sa ron vele ngal zata AIHNIARA chuan a in veng zo don lo ti hria in a hnung lama chuan a zuang son ngal vata AIHNIARA zuang son ron nei masatu tlangwal pahnih te chu an dul zona kun chungin a lo sat sen le tatuai mai ma se adin chua a in siam rem le lai tak chuan soilu ta chemin a ban vei lam ban bula vunpui chat thot khopin aron sat thoi thuaka a thiru phian le ngala tlangwal pahnih ten a ruala an sat le chia soilu ta chuan a sat ve le ta ngal boka AIHNIARA chuan tlangwal pahnih te chem chu a kham phei zonga lo sat lewin a chem alak le zongin an hong zona a hloi le ngal zata tlangwal pahnih te chu an ang bora an ka atang thi sen chuakin leya chuan an let ngal topa AIHNIARA po soilu ta chem chuan a hliam le ta tho mai a oma chuan seipir khap chen zat hian vunpui chat lo dewin a kak duaya soilu ta chuan kha o keima zo khuwa lal thang manga pasal tha soilu ta kaninga ye tin AIHNIARA chu asam ta buana AIHNIARA chu lo the son zoin soilu ta khupa atlo khat le ta zo mai soilu ta chu atlo thela u achet buailai chu in AIHNIARA chuan soilu ta kauki a tak chuan a chem tlum mok khobin a sa ta sok maya soilu ta chu a thing thi hnoka atu le ngal topa AIHNIARA chuan soilu ta le anaute atuk zal hnu chuan kap zama te lam chu a hoi zoka kap zama te po chuan an ron nor tlang thuak to hi alo ni a zo khuwa wal rual ten AIHNIARA soilu ta a that ti an hria chuan an zam cheta kher mai ma ni sahim na zongin an tlan cheta veka zo khuwa wal rual tlubang somthum rual vel te chu an tlan liam hnu chuan pasal tha ai thura le pasal tha ai hranga te po an pol te nen an ron thleng ve chi a ai thura chuan e khai kan ron tlai che hle ani mo in lo zo man vek tlat mai in cherang om kher mai ka ti in thiam lo deuh hian aron tia pasal tha kap zama chuan lo chhon vatin tlai la lowe kan van nei asiamin kan zo khuwa te chuan minin thiar fi hlim san ma lawa alo ti vara ai hranga chuan kan tel lo po in
zo khuwa te chu in nor hne khop hi mo in huai sen kher mai in le ta tam an ni om si a alo ti ve boka zan thil te ani awangin ruang an seng hoi zo chuan kholama hobik om lovin tlangwal panga chau lal hne na thuthlen turin an tir ho a midang zong chu thing semuala chuan an mu ha dam ta hloma atuk jing khuwa alo war chuan khuwa a an chhodia dia pasal tha tele lal upa te wal upa te nen lam chuan an kal zel dan tur ngai tu in ro pui an rel le ta a reitok fang an soi nu chuan lal rang chuna chuan ka upa te ka pasal tha tele wal upa te in zara in rem ruat na le in tho rim na awangin tuna chuan kan mel ma te kan le theiri ani a ma se tuklo kholal thang chi na khan asiruk la in min ron dei atum nge karinga ama ai khan kan film khur zual angai don ani tin zo khuwa te nen hian u nau kan ni thina tuna kan siat lai hian in rem thu soipui ta zok mai ila leido nei khuwa ni reng ai chuan a tha in ka hria enge in ngei dan le ti in angai dan chu a soita a ai thura chuan kan lalpa nge angil na in a ro rel na hnuaya a minga upa lo ni ve ngot po hi a ha dam thlakin a thlamuan thlak thin te e kan lal berin in rem pui adu chuan keipon tha ka ti viawe aron ti ve boka midang po chuan tha an ti thu an soi ve clear boka lal rang chuan chuan ole chutia ka pasal tha tele upa te wal upa ten tha in ti tlan chuan tu tenge zo khuwa chuan kal anga rem thu han soi pui chu tu mang le tui bo nu aru thei to lo ang bokin an wal rul te lu kan lo la nuan to si a an lo thin uru viau theya an lo lom viau po ani thei thawa maro chu palai kal tur chuan chal chang ve deuh tak ni angai nge yang le atile bau bawa upa lian thima chu alo tong chuak ve ta lalpa eng kan ti ve thei a zeng ani lawa lo soi ve chen po hi thil nuam le moi po ni zo zain ka khelo maro chu a minga kel chal chan han chan ta ka chuan i bo pui ngot thula wa om su kei ka lo ngai dana chuan pasal tha pathum kan neya an zawaya kal ero tha ka thi hlek lo eng emo pal thleng thula pakhat tal khuwa an manga yani tin ai hniara hi pasal tha te hnung dol zo zar ani to a ani po hi a thian chal thiang anen kal ngei se tin upa pakhat tal an kal lo chuan thupui hlapui veitur an ni si a upa ni bok pasal tha ni bok ai thura hian ho ta se dule upa tlang ruma po kal ve bok se enge in ngei dan le ati chuara lal rang chuan chuan a thaviau takang pasal tha te a chuan tu tenge kalang le pasal tha ai thura ero akal nge angai si a ati zom zata upa lian shima chuan lalpa luchum ban chum huama kal angai dona midang kal ai thinglam tan chuan ka fapa kapza makal ro se ati le a lal rang chuan chuan upa lian shima nge alom om thine khuale tuite tan in thanem pa fa thin mang take o ani chuan upa tlang rumale pasal tha ai thur hawin pasal tha kap zamale ai hniara te chal thianga te kal ro se o ati thum dupa atuk zinga kal turin an ti tuta a zo khualal ina chuan lal thang manga thin rim ha chang thial bap phian avei ton seka karam ka sa phela naute duat takin ka duata ka khomi le sa ang main ka ena min thung ru na chu a khatal chal hle mai
lo ngai tak ro u lal thang manga poisoi lo om zia hi an hredon alom ti in a upa te ma a chuan a in vo pung na samaya chuti lai chuan lal ina lu dil thom an sia a tlang au pan han chiao au chu a rak ta teng tung mai lal le upa te chuan an en thapa lal in chunga chuan pasal tha chal hira aron pet lu thewa lalpa tuklo lal thang chi na chuan ka fa palu la tu le an lallu ka du ti in aval rual mi zanga zet aron tira pasal tha tenen pona son an ding thape cholpo an du lawa thinglam pana kalngal an tuma tlangwal kongko mu tu tur an mamo ti in lal thang manga chu a hril ngal zunga lal thang manga chu pona adak suaka tuklo khowal rual tele pasal tha te chu an lo tling mura ading peu ewa tuklo pasal tha tele wal rual te o in mel mu tluka ha adam thlak hi tuna kan din hmuna hian a om lawang nimin lam khan kan wal rual te thinglam rung turin an fe chuaka tlangwal som thum chau an ron kirani nang ni ero atamin in tam hne don shima maro chu film khurna lo ula basanga mot chi an ni lawang kongko mu tu tur cheu chu pasal tha chal hlir hi ni mai se anaw tenen hian an zui don cheunia ati zom ngala tuklo pasal tha chuan vor salbura chuan a tha alom zo khuwa walte tha kan momo lowe an khokong min ko mu mai turin kan ti ane thinglam chu mai vapa kan chanti rang tuklo lal poi soi chu thina ani kalngal kan du in pasal tha te chu han tir ta che ti in a chapo al ar kher mai lal thang manga chuan pasal tha chal hlir chu tirin tuklo wal rual zanga zet tenen chuan thinglam panin an liam ta ngala thinglam le zo khuwa in rina an thlenin chal hlir chuan helai hi thinglam te nena kan in rina chu ani a heta tang hian reikal ani to lawang engkim in ruwa man felsa thlap a that karinge ti in pasal tha chalbura chu a hrila pasal tha chalbura palian zet hoyuvul vul chuan a that chu tuklo wal zanga rual zet tan chuan ruwa man na dang angai ka hrelowe ma ni ma ami theu kha tha tur ani mai an pasal tha ai thura an ti kha keiman alu kala ang tin an lal fapa sang beralu la tu po keima nge in alu kala turani ang an lal ero a thai ram chuan salahon kadu ati cher mai chal hlir chuan aril ru te chuan ibasanga mota iche sual khopang le khwal kai meu pasal tha poi ralte ti khai ai thura i ma chon huna chuan idu ai i lo palian ho ulawang ati ril ru neu newa kalan siam le ta luyan dai phaya a malama mi ten le lam kam an thlen chuan an ma a mi panga an loading thap mai a masabera kal chal bura chuan vin zathian tu tenge inni lo kiang ra u ka chonin a hem palang cheu ati khura an zinga phan chang ber chuan rum zata mel letin alu ilak chak em thinglam pasal tha ai thura kani ati changrata chalbura chu ameng phok lekleka nang himo ai thura anti chu ni chea khonge ka chem laka himdam ram lo tum ta che tin ai thura chu sa tumin aron pan ngala ai thura asa phak ma chuan ai thura ma a tak ai niara ron tla zepin khwal kai pasal tha ti ha angai love in lal fapa sang beralu la tu ai niara chu keima hi kani angam fa chuan kalulak chu han tum chin ula ati vele ta cher mai chalbura po ading deta
chutia ama a rol thar lo ding ngam chu mak ati in athin rim zual sowa nawa nang himo ai hniar chu ka chem hian rol thar le pasal tha a thiar thiam lo ania ka ma a ding chu ma ni lu zuar an ni e ti in a in vo punga ai thura chuan tai te hei chu ka chan pual ani e lo om son la tuk lo pasal tha hi alu ka han la lok nge ti in salbura chu tham lo zet hian a tong khum ve saka salbura thin rim to katling kher mai a tha alom tu lu nge kalak masak zok don cheu in thlang fel vat ro le ativin tuara ai hniara chuan kalula khan tum masala mole i thei ani chuan ka u ai thura hi i bei thei chawang alo ti le a ma se ai thura chuan tai te lo in rol to su hei chu pasal tha te buaina ani lo hnung tol ro ati ram ta mak mai ai hniara po chuan a u ai thura thu chu a hnial ngam ta bik lova ai hniara a tol son hnu chuan salbura chuan rang le na em mai hian aron sa ngal soka ai thura chu alo per son zawa aron sa non le ngal fura ai thura chuan a chema lo in dang tlewin salbura om zona chuan a vei let ngal zuaya salbura po nunglama akat ve dora nui vur vurin kan thinglam pasal tha chu i vei tlak don hle mai thei top chua bei pui tur hi kala mungai lawasin han tang deuh te le ti in a deuh so lui ngata ai thura po chuan chalbura chu a khir hle ti a hre thiam ve ngal thawa thiam na le tharuma ne chi ani don lo ti po a hre thiam ngal mai renga ai thura chuan rang lutuka a chem vain chalbura chu anor ve ta a salbura pon rang zeta ai thura chem lo khap perin a him thei zela salbura chu lui kuang thleng atol tharok mai kha o keima tuk lo lal thang chi na pasal tha salbura kaninga ye ti in ai thura chu aron nor let vele ta ai thura chu nalua omlowa rang zet hian asat ngal sok soka ai thura po chuan rang zeta lo in dangin a hnung tol ve hun mai mautluk khat thel an hnung tol hnu chuan rang lutuka kun zawin salbura ke a chuan a tlo ngal zo boka salbura chu a pei khuta ai thura chuan chu hun rem chang chu in a han sat vele ta sokka salbura chu zuang zokin ai thura chem laka chuan a him le ta ma se ai thura chuan thathla lawa nor chhun zom zelin a rem lai a chuan a sat soka salbura tan phet laklo chu a tol huna lui kuang kheng raka tolin khup chen vel tuya chuan anin beile ta thial mai thinglam pasal tha tele tuklo wal rol te chu om muna an lo tang na sakher mai sal hira ero a thin lungin thinglam chan jok ma se a chung le kuate omna tuklo kho thurwal pui zo khuwa ani miau si a ril ruput dan anga a che chuak ve theilo chu hre om ati in thinglam pasal tha te maya khap lo kher mai tui chim chin tang lam khat vel khup chen vela thu ka chuan thinglam pasal tha ai thura le tuklo kho pasal tha chalbura te chu anin sat soka chan phet laklo chalbura chu a chan chelam hret zela ma se ai thura chem laka chuan a in veng thei zelin a khoi let ve man meu lo ani bere chuta le a hnai berading tuklo tlangwal pakhat chu zuang vakin ai thura hnung zanga tak chuan a vasan ngal soka ai thura chuan a hnung lama tlangwal lo zuang chu tui perri hreman ma se a in sa seng kim man talo a hnung zanga chuan kut chang chen vel zeta thu kut pha pahnih beng vel zeta thuin
tuk lo tlangwal chuan a ron sa ta thoi mai le thisen a luang ngal ngwa tuya chuan a bok ngal thlora tikhan thantlang la si le pasaltha AIHNIARA then kuana chu kan lo chiar zo le ta a tin ngai thatu tena min hriat sak turin kan chiar dan a style vel hi adang dangin kan han chiara tha in ti zong in du zong ang kha comment na lama min hril hre thei ula kalom hle ang tin choroi channel hi WhatsApp lama group siam ani a WhatsApp group lama ve du tan comment na lama phone number in da don nya